Vawk Vulhtute Thian ke Khawlhring official Piggery YouTube channel Hriat Tur Pawimawh Zoram hmun hrang le tlang hrang Vawkpui Vulhtute na kan Hriat Tur Pawimawh Vawk no te Enkawl dan kan soi dawn ani Vawk no te Enkawl dan pakhat na hrukfai ano te lo piang masa chu pon che thiang limin hrukfai zel tur ani aka le nar kwa te hrukfai masaka chumi hnuwa an tak sadang hrukfaia ano te boma da zel tur ani Vawk te chu hrukfai hnuwa a tholo ani chuan rang taka a let linga khaya adara zoite te ben tur ani alat holo cheu ani chuan atukhum le mong tama vuanin akul zongin el thut tur ani alat holo fo ani chuan aka le hnara te hamin thok tir tum tur ani pahni na lai hrui tan alai hrui hi adula tanga hnai te a hruia tronin tan ani thina a tha em thowa amai ro chu alai hrui sei taka khan thisen 5 ml atanga 10 ml vel a om thina chu thisen chu ano te tan a hlut em awangin a sei thei ang bera zuain a hmor an sui bok mai thina darka ruk chungin thisen chu ano te lama alut fai veka thisen omlo na chin zel chu alo rova atopa antan mai thin aro ma a an rap bung pal ani chuan abun na china hruin tron mai tur ani pathumna colostrum ano nei atanga darkar somthum paruk chunga apui hnute lo chuak hi colostrum an ti chu ani a ano te tan chotha ani baka natna laka veng him tu damdoi thatak ani boka chu wangin atam thei ang ber an hnek angai ani ano te chak lo deuh hnute chang thalo an ompoin apui hnute chu sor saka pek atha ani palina ahatan Vawk no te piang hlim hian hriam tak pariat an neia hei hi tanani lo chuan apui hnute hmur an se pila apan thei ani chu wangin ahani khoilo to ka tan tur ani a nel ka tar hmang poin atan theia atan na tur bi ka siam po a omani pangana atillak Vawk te tillak hi apian ni lak aol samin antuar lo berangai ani a adam ma in adam ol em bok ani parukna damdoya bual a thei chuan tuisen daldewa bualin hruk hul ngal tur ani pasarina ameitan hi thil tul ber ani lova Vawk farm tam taka chuan an du zok thin apian nia tan tur ani a apa chu atil chan ve khu tokin an tan thina anu chu aza mo khu tokin an tan thin an tan na chan ber chu an maya in se an chin wang le apui tur chu ano anain abol hlo lo bik ti ani sakor bakche emo nel katar emo amei tan na siam bik a ombok ani pariat na iron injection Vawkpui hnute a hian Vawk no te mamo tok iron a om lo awangin iron injection hi pek ngei tur ani apian atanga nili a le ni som palia te iron pek tur ani pakuana achopek dan Vawk ke hi ni som palia upa anni in chopek tran thei anni a Vawk te in pindana achokuang siam sak ve tur ani ano te cho creep reson a omlo ani poin ar no te cho po a thave hle angai ani
acho chu bong hnute emo taza ang chi in ti hnom hlek a an chokuanga da in choi an zir ve ngal mai thin atira chuan an liak ve chau mai theia zoi in ei an lo thiam ve mai thin ani ni khata voithum pek tur ani a anei zo chuan akuang fai takasila khup hul zel athabok an cho chu a hnong tok chaw siam khan an tui alo hala hnute an hnek tampha thin ani ke Khawlhring official Piggery YouTube channel thir tu ten he channel hi in lo la subscribe lo ni chuan khawng in min subscribe sakula notification bell ion phei chuan video a chua piangin i farsia theido nani tin Zoram hmun hrang hranga Vawk vulhtuten ma kan lo son pui jok theina turin atam thei ang ber min lo share sak ve bok don nia ka channel min hlut saka min thlir sak thil tu zong zong te in zawai chu don thu ka se